Zo than sang a thubuai kal zela November ni thum sang ni som ni pakhat khan kota thubuai chai le ania zo din lian le la hroi tlung ate man tura thu chua ani social media platform sang sanga zo din lian a hi an hmu zo lo thu le tlan bo nia an hriat thu kan lo mu theuh tawme la hroi tlung a hi COVID-19 wangin quarantine me kania tuna hian man thei alani lo ani zodin lian hi tlan bo ni lovin atak salama har satna anei awangin damdo in lama aum ni hriat ani a ama ero chu tukin jing dar ni vel khan police takuta ama aimpe nia thudon ani People's Union for Justice Mizoram Hautupa Pusheta Changte chuan ti hian Facebook lama thu aron post ani PUJ min Southern Sang case kan update thin hi mi puilam le he case min tui puya min bem war sak em tu te wangin kan ron ti ve thin lo thei lawa le lam zong tak chuan in thlashunom ve takani ma se he case kal chho dan dik tak le mi pui wan tlain kan hriat tlana a tul anga kan ram le nama equal justice for all aun theina tura tang rol kan ni hlom boxia kan ron update ve le lo thei thin lo ani nimin tlai lama courtin uiren of arrest chua akas pani zodin lian le la hroi tlunga police in man tura ati ta ka wang khan vai vakon police chuan zodin lian hi man tumin anjong ngala an hmurem chan thei mai lo awangin keini PUJM le mi puilam chu kan ngai a thalo man le ani kha zodin lian hi a hresel na te a boi deuh taklat awangin nizan lama Aizawl civil hospital lama alo hanin check up ngal alo ni zoka luhai blood pressure boina nei nia hriat ani ama ero chu court berin man turati ani awangin police ho hian mufu mai theilo ma se ama zokhi tukin jinglam dar ni pelvel khan vai vakon police nena hlanin ain peta zok ani voin lama kota ain lan nu in tlaidar thumbor vel khan central jail lama da lu ani akas pani na la hroi tlung ero hi chu serchipa covid positive ni in anmani in lama home quarantine mek ni in SOP zom chungin laman vele tur ani naktuk ninga hian additional session Judge Aizawl in video conferencing mangin he akas pani te hi an criminal status CC anti mai consideration of charge te shilfein an din hunzel tur soi puina anei don ani kan akas pani te hi bailable le unbailable offence under IPC section sang pariat lai atir lama tel lo IPC section zathum samsari pasari unnatural offence mipat na offence po tel bel in manga charge sheet mek anni tuna hian cognizable le non bailable case siam sak anni awanga man lai lok mai chau an lania thiam lo chan awanga man an lani lo ti kan hriat tel sak apoimo hle bok ome ti in hriat a changte PUJM hotupa chuan asoi ani tu zokin nge thiam changanga tu in nge thiam lo changang ti chu hunin ala hril zelang chu engpo ni se zoram mi puite dikna tranila hoisen takin ke ipen zelang u ole kan video min lo thlir sak thin tu te chunga lon thu kan soya kan channel te min subscribe sak lo ani chuan khongai takin min lo subscribe sak ula kan video te min lo like saka min lo share saka comment te min lo pithin turin kan som chawani